Restaurant pakata chuan meiche pakhat chuan ama thumek a date ni om tak chu tui chuan the thotin man mo tak chu na dinga thinrim takin na chu san ngal a thian nu chu phone a biin ama laka a date chung chang chu thinrim takin a hril mol mola mishing chapula midang hu sit ching sumanga avio ni chuan thil dang ni lovin nung chang moi le nun dan tha chu ama tan le sila a thang tin a thian nu hena chuan a ang bor bora a thian nu chuan tu chung chang e ni ai sei gareta chung chang em ni aron ti chuan chunula a ming le na chuan ni te reng mai ti a changin phone mang mol mol chung chuan anin chung chu alo lut ve hala an hoi zau deuh chuan a chan chin a soi mek garet ngei chuan anin chu lo thlen khalin apa bula chuan inti chan tha changfe alo thu chu awa muthut mai a phone chu da in thinrim mel fe chuan garet chu amel ran mai apa chu ron tong chuak watin afanu lam chu aina lena thil soi fi tur in in ka ria aron ti chuan lena chuan nie i soi tum chu ka ria e ma se ka thil ti tur dik tak ka ti ni in kangai midang musit le diriam turin tunge kan ni andam kha chu theina tan ha takin tu te point na an thoka tam tak tan chuan a hara savethin musit tak le diriam taka tongkhum le an khum hi kan ti tur ani lo he mishing hian an tan har sat na sa jok a siam saka zapuyum takin a che ani a han ti chuan apa chu ameng rum ngang mai zoile fi tak vodru tak si chuan ngai dam dil ro a han teram maka maselena chuan kadilovang tuna hian ka kota hian tuino chuking ila kalei hule nge yang ative mak lena pa chuan garet chuanin khunga in min lo hrithiam la ka fanunen hian kan lo in falo kange ati chuan garet po chu bungatin lena te pa fa chu ain thir film santaria chungin hu chu lena pa chuan afanu hena chuan garet hi kanram chung atlangwal ho saber te jingami anisin waiter laka achemoi lo ti wang mai mai in mo khati taka i khosak khum lena ngun takin ngei tu ala kadu kan chung ko har sat na chin fel ani theina tan chuan garet hi pasalatan in ngei ngai ni sumwang chau ero ani lo chung ko zo omna po ani garet hian apa company aro chuna inin nei chawin kan company nen hian kanin zom theidona chu kan tan chuan a tha in kan ti nge ngei ngai ani a han ti chuan lena chuan kapa ka thiame masami thatak kadu zo ngai pasalatan nei kadu thu ka hril chekha katilu to kemne ati chuan apa chu ameng rum ngang mai sumle paitel lovin khovela hian ikhosa them ni thilom zia ka hril chea ipom du lovani chuan a tha e idu zong tlangwal mel tha le mi tha sumnga boxi chu zamong che chu tiang mi chu ni lom ni du ma se chu tiang mi chu an omlo chu wang chuan garet so inei ngei turani ila du lo fo ni chuan ka in hi ichu asana nga yang ati vele tammi amai lena chu na pa chu ril ru na taka en chung chuan alu abungata atha e ti pa chuan in chu achu asan ta deya panlam tur porshalawa kothlera akalai chuan beise lo dawin kudoni om tak pakhat kong sira meilum lo ai chu amwa lena chun akhongai tariu mai pannain arila tram ringin eitur pek chu a hantuma ma se chu pa chun polai tak chuan alo nar chuti lai chun karet chun lena chu anung lama tang chuan alo pot thut arukin alo zuiru reng alo ni lena chun ama chu thla a kalsan tur chuan alo nge na ma se garet chun thamlo dewa mel chung chuan adu emo du lo emo nupi tan chun anei don tho thu chu hrilen musit takin alo tungkhum lena chun alau hle ni ti kudo pa in amu chuan kalsan turin alo ti ve a ma se garet chun angai pe mo lo mai ni lovin musit ti hriat taka ron mel pa chuan tongkam moi lo tak chuan alo tungkhuma kutlak mai chu ala tumji ma se chu pa chuan lo bumin anek thal ta thuai mai lena chu ate thota thil thleng chu alau hle ti hriat ma se hreilo te alo harlai mai don ti kudo pa in ahril ta ka chuan a hadam ve ta dewa alo harlai ma a in thir film santura ahril nu chuan lena chuan pesanoi chu phorin kudo pa ko ta chuan a me bel nok noka lom thu sei mol pa chuan akal san ta ani atu khuwa lo war chuan a ma jana thil thleng zong chu mai chana ngei lena chuan a thianu chu ahril le mol mola sumle pai le company chu an ngei tu thule sumle pai nei lo mi har sa chuan society a po zom na an nei lova
in mangai na tlun tlingpo anei theilo tia apain a soita chu hrilen bungru anglek mai chau kan ni mire theizok te po hian mangai na chu an nei velovem ni a han ti chuan a thianu chun ngai tu chu eng motak anei tlat lena hna chuan ipa ngai dan chu adik lo ni ti kan lan ti rangai ni in ka hria tlangwal na ran emo re thei tak pakhat kan mo dona I chung ten atir tanga mel mai ena an in ngal ngot lo nan atira chun mi ho satak angin kan lan tir ero chu anga yang chuting mi chu kan mu thengem a han ti chuan lena chu atho hal reilo ten huwa chuan lo ni var varin a ma zan lo ka kuddo aton chu sumpe ka a bial pa anga lem chang tur chuan an min thei mai chu a bei sei ani chuti lai mek chuan a ma zan a kuddo aton te po chu kotle pakhata chuan a thian dang nen chuan an lo ti ti ve meka an chan sin te chu lo in shil kual ve in pakhat tong lai chuan midang chuan an lo ngai thak sak thap bok lena ina aton ber nik chuan a polythene bag chu lo phor chuakin a chunga chang chu ala chuaka khoya tanga anai nge ti a soi mol mol lai chuan a ma taka chuan lena chu in thlashun mel tak chuan a lo ding thut nik chuan makti taka en chungin engei lo ti don a lo tia lena chuan lom thurun shil che kadu baka itan na ka nei ni tin pe helem lo tak chuan a hril tlanga nik chuan eng thil nge lo ti chuan lena chuan zan khata tan chau ka bil pa angin lem changla dollar sang khat ka peng che atia mase nik chuan a lo du lo a thian te chuan nik chu an ena zan khat chawalom vani na ni chu ele in tu le na kan nei do na sin tia an thlema an hau pa ta ka chuan lena kal le mei tur chu nik chuan ron kovin dollar sanga min pela iduang chuan ka ti enge aron ti ta ti chuan lena po chun rem ti in anin rem siam ta salona chuan kalin nik chu alandan danglam theinan an boi pui chan ta chu ti lai chu na thian du chuan le kha adonga a in lo lai chu aman an ron san sak alo ni aril ru chu a ha ve khop mai ma se ti ina dang aum chung silo tunari chuan nik chu an ngei tu ma sak phot a tul ani ti chuan zan alo thleng ta restaurant pakhata chuan lena le apa chu in matonin an thurana nik lo thlen hun chu an lo nga kani apa la chun ngai paimo mel lo zatin khongai bial pa chu alo va thleng harve ati sek to a duaya nik alo thleng harawang chuan lena po chu amang ang review to mai be sei lo lutukin karet chu alo thleng thut thung lena chuan karet chu alo kalve don ti reng reng a hrelok lo aham hai ang reng khop mai ma se pa ngai tak ero chuan a om zui ta thawa chuta le nik chu aron thleng ve ta alu te ami a hanin bul fai mel chuan lena chuan mel tha ati kher mai sut moi tak chu ron hazain sana changkam tak aron buna tarmit nal tak mai aron vo chu ain me ngang mai bok lena chuan lo dong song vatin apa le garet ma chuan abiel pathar chu a mel hriat tir ngal vara waiter po chu lo lang halin aron che sual ngal hlok mai athil ken to kana da tuma akun lai chuan nikbul chota chuan atlata nuai mai garet chuan mel ner nang nang pa chuan alo ni so hle ma se nik thung chuan ngai poimo melem lo takin chota thil tla chu alo chara atong chunjoma engma thling lo ang mai chuan a om chunjom chu chu lena chuan alo chik ru kara garet ne na andang lam na chu a maching view mai ti chuan le sung do na thila in beina tongkam chu alo ri tanta garet chuan awena lena pa te company na tho mek chan chin te chu nuam ti taka soin ram chunga company lian ber pangana anni thule a company ne na anin zom hona chuan ram chunga company lian ber dot anni to don thu te chu soin an ma chuan running horse real estate company chi anom to don thu te chu chapo tak chu na soya nik chuan awen ne na chuan company in zom chu itu amo tia azo chuan awen chuan ke fanu pasal te company nen chok ani yang tia lo changin garet chuan lenai in pei hun huna ke chu kein pe ye alo tia lena chu alo then na samai chuti lai chuan waiter chu e tur king chuan alo kal le a alo kal na zona tak chuan garet chuan ake chu alo khamin waiter chuan aron pal hlau ai tur ken zong zong chu niko oma chuan ati bazole ta vek mai ngeyom tak chuan garet chu alo nuya waiter po amang angin asil ahai ngei mai garet chu enjak zak pa chuan nik hne na chuan ngei dam adil mol mola lena po chuan mm deuh to tin
ni ka chuan eng tin nge adon chunang te in lau thong tak chuan lo ngai changa masa nik chuan eng danga chang lo chuan ti palani ti in thil danga soisan le ta dai mai Garrett po asila hain atum lo zong in thila kal ta dai chuan ati thin rim le lena ro chuan ni ka mi che that na chu muchiang tul nia in in arup tak chuan alhim ani chumini vek chuan office aum lai chuan Garrett chu abil nu chuan ron bia in lena chuan nupia tan chuan nei atum tak tak em ni ti chuan aron zot le a Garrett chuan kongdang aum lo thu chu lo changin chuti mek lai chuan a secretary chu an company finance report king chuan alo lut ve chia an company chuan kumtelin tlak niam lam alo pan zelani ti report atang chuan alang reng mai an company chan chuan atan chuan lena pa awena company ne na anin zom vat chu ngai ti Garrett chuan a riat chien em awang chuan lena chu nupia tan chuan nei chu atum bur mai alo ni lelama nik te po chu lo lang vele in lena thianu chuan a in lo na nei tu in a in lo mana san chu a sut le thu chu hlim taka lo soi ve borin atira alu atan na man za chau alu chun zum don thu chu a sei chuan makan ti in angai na an thalo hle a an bula thu ve reng nik chu a in rolang ti rin na reng an nei lo baka tunge ani reng an thelawa ani na dik tak an thit hona chuan eng tin tak omang mo an ti mol lai chuan lena chuan katlai chap to sia ka kalsan don chuan ni an tia nik chuan khuya ngai kal don an ti chuan lena chuan no pang hospital ka kal thina ka hunola chuan no pang dam lo te en kol turin ka kal thina lom ati chuan nik beng chu aver khop mai ka local ve theingem ati chuan lena po chuan lom taka lo pomin anin ji chuak ta chumini chu nikan lena chan chin dik tak a riat ni chu ani mangai na le khongai na nga tak ani siate chu amuin aril ro khoi le fanei chunani angin apa company ro chun tur ani a mase company en kola khovel ho sakna le sumle pairingot buipuya bidang te ta na hun nei lo chu lena chuan adu ber ani lo chanpui ngai te chanpuya bidang ta na hun man te chu adu ber chu ani jok mase famal ani angin ansum ko sum do na chuan salbetin tal chuk theilovin alo oma an company in ma ason zel theina tan mi ho sadang chu pasalata chu ni tir tumin bungra satli ang mai chuan en kol alo ni si lena chanchin a hriat meu chuan nik chuan a khongai ta hle Garrett po chu nik chanchin thui chuan alo boi ve hle a tunge nik chu ani chi a hriat chu atung ru hle a chanchin thui turin mi aroi hiala social security system a ero nika chanchin chu mu turam lo engkim mai chu highlightin beiviu ma se Nick Peterson a chanchin reng chu engma chui tur a omlowin are mia chuta chiang ta ema mai chu lena bil pa chu Nick Peterson ani lova tunge ani po chu hriat ani lo engkim mai chu inbum na ani ti chu Garrett chu na chi chuak ta a alomin an maloka running horse real estate company in fundraising an kalpui tum na function an nei na chuan ti mol pho chu atum hle chumini lo thleng tur thlir chuan amuni ta vur mai le lena pa awen po chuan fundraising ceremony om tur chu angai pai mo hle maya lena hena po chuan kal ngei tur ati in chumini chu Garrett nena anin kum kaina siam that le ni amang tur chuan a hril bok chuti lai chun nik po chu an bula chuan om vereng na chungin awen chuan athil sei chu poiti na nei san lo afanu bil pa chu chongkamin boilo takin atilo na a Garrett chu afanu chuan pasalatan chuan nei ngei seti chu adu thu sam chu alan reng thung chumini chuan lena le nik te chu anin zui chuak le ta chumi tum chuan lena chuan nik hena chuan lom thu thil pain puisa engama zat chu ape a masanik chuan alo la du lo lena chuan kanin rem siam na kha nangma chuni du lova ka hria nangma poini soi kha I thian te ta na ti ini ti ka hria chewang chun lo ro I thian ten anmo olom ti pa chuan paisa chu kara chuan da in a chu san ta daya nikero chuan ti nge na fak chu a shalo ngoi ring chuan a thu ta ringota lenai oin I local don lo em ni tia alo au chuan ti har zokin lenai ban ve lo chu outlet pain mundanga kala du zok thu chu a hil nu chuan anin then tari a nik chu a thian te bola chuan vakalin atira chuan a thian te chuan an lo shemai lo atarmit te hlip thla a tunge ni a hil nu chuan paisa chu apeta a thian te pon ham hain
chu tiang zat paisa an mu chu an alo chu ta veang chumin hu chuan thom hathar te leitura hrilen fundraising na chuan so mani thule kal ngei tura a hril nu chuan nik chuan a kalsan le ta garet chuan nik chu lo zero in alo thliareng mai ti reng chu a hrelo engthil nge thlengzel don le fundraising ceremony nei ni chu alo thleng ta chu hola chuan mi hosa le nei nung tak te chu an khat thupa garet po chuan a thil ti tum chu rengin a phur to hle nik le na alo thlen hun chu ngakhlel takin alo thira hun chu aliam chakati in lena te chu alo thleng har to atingang mai chuta le nik le na te chu nal taka in chain hol chunga chuan an lo lut veta re taklom huak to tu garet chu awm le thei to lo rang tak chuan nik chu alo pan vata hoi hom mel tak chuan alo belum lama chuta ring taka avin azuno chu akhong ribal bala thilpai mo tak seitur kanaya khongai takin milongai thati ti chuan boltanin a o chu athian khar khara mi ta chungoi thapin gareta lam chu an lo hoi ta thap mai gareta tong hun chu an ngai changani chuta garet chu aron tong chuk ta kan vai hian thil shi tur pai mo tak kan nei voina hian mani ni na shalo lemchang dot manga nung pakhat kan jinga hian a om ve a ani chuan kan vain min bum vekani a han ti chuan mi ta chu an phun mur mai niklam chu hoin tunge ini chi men han shil te le iming la chu Nick Peterson ani lo chuan tunge ni a han ti chuan lena chu lo thonei na lo khata adang sop mai garet chuan sei chun zum zelin bum hmang kuddo satli mai ni ti mi pui ma hian han sei ro le a han ti le chuan awen chu loin rolin nik na chuan chu thudi kan yem ti in thinrim tak chuan amel tak khui mai lena tak chu akhongai thla kani nikadin mun tur chu ngai to in tlan chu pi mai chu atum man chuta nik chu ron tung chuakin amela chun zamna aum lova zoite in anui ni mai in amu thei veini chu o han thian khara asoi than khat chu tike kaming hi nik ani lo reng ani ti pa chuan abulami lukhum chu lak sakin akhum saka kaming chu John J. Smith ania Running Horse Real Estate Founder le CEO ni bok kani ka fundraising ceremony a hian boina iram sim lo ram ka bei sei ti in garet chu amel takiong mai le chuta akor o matang chuan garet te company finance report chu ron phar chukin I company ta chamai tur chan chuan atan dot soin midang company zompui ituma nangma zo khi ani mi bum mang chu atita phiar mai garet chu ameng phar ta on mai le mi zong ma chuan ani adik tak chu phor sak ani ta si Owena company ne na anin zom hona chuan Running Horse Real Estate bak chu an ma chuan om to don lo tia chapu taka alo soi khum to ngei mai chu Running Horse Real Estate nei tu chu alo ne reng si chuat chapa owen chuan thindim tak chuan garet chu aron an khum ve ta bok I company tlak chiat lo nan ke ni hi rem changa min lo mani tumumo alaron ti zuya garet po chu mangang tak chuan hoi zuk in do tani oi su ti chuai rai pa chuan hol chu atlan chu san tange a lena po chu loma wang chuan amit tui alo tling ve pama a thian no in hlim taka a in lu man atlak niam le tak chungchang a soilaya nikalo nui lai te chu a re chuaka engkim a re thiam ta chutanik John J. Smith loni talam chu hoin helai huna hian ho saberinia masa ingatinge kholaya ihun iman tlatsi kavar thim lo em anti chuan John chuan ka hun puma hian mi ta chu kasum le pai wangin kabula hun an mangthin keima chu tu mai enga ma min ngai lova min ngai pai mo ngai heklo engkim chu keima pek vektur an ngaya man ro mai kani kanu pui hual ngai poin kanin nei ma kara midang laka mindin amlo san lai kaman chuka kasum le pai wa chu min kop alo ni ti po chu ka re chuk ta bok kanun aruaka mangai tu dik tak le kasum ni lo keima kani na min pom tu kamamo a in po na tak nei pui thei tur ka do ani chumi wa chuan kanai zong kalsanin kot thler ka panta ani angoi ta omzi om ngeya chutiang mi chu ka mu chuk ta ngei bok thian dik tak kasum ni lo keima top min pom tu chu ti in a thian te pani chu a ko chuka
atho pui turte anni thu chu po chuakin midang tran pui hi nuam ka ti in ka du bokani atia lena chuan ka thinu Caroline pokha nangma pui hi ani tiro ama kha isiat zong po ani silova ati chuan John chuan ama ka siat angai heinem athianu meche pakhat danglam tak siat kanaya sumle pai wang nilwa mishing anni na awanga thatak le za tak be thin tu meche fel le du tak chu ti pa chuan omzanei tak chuan lena mita tak chuan ena sei chun zamin lena tunge kani ama ka hril lo che wangin min ngai damla khongai takin alem ni lo atak nge in kabil nu in theingem anti chun zama lena po chu alim hle mai tereng mai ti chung chuan alo chang ba deunak aham hai chu alare chi lo ani awen po chu phur tak chuan arong ri hluta aro pui hle mai ka company le running horse real estate kan hanin zom tur chu ati man chau ti chuan John chuan lena kabil nu ni don chuan thil pakhat min hriat sakla ka duwa chu tu company ma aro chunin yen kol lawang ti min tim thayem mi chefela rilu thatak inia idong zo ngei na thokin inuam ti zo ngei mangin hun mangla ka duani ati dadai mai ama lena in anena asui kha alo la rang ani mase owen chuan a thailo bur kan chung ko in ro chun ani a ain kol nge yang hethila hian lawin ro suang che aron ti ve thung lena chuan pa hena chuan kapa asoi dikani real estate na hi anuam ka tilova ka tui lovani imun also kalu zo lawang no pangdam lo te chu en kola hunman ka duwa kanuam ti zong le du zong ka ti te chu min phal sak thei mai lovem ne chanpui ngai te ka thei ang a chanpui chu ka hun puma ka tho du chu ani han ti chuan apa po chu ti ina tak po chu a hrebik lo garet chok ta ve thung chu man mo takin abil nu in lama chuan alo vakala abil nu kong khar chu ki kar karin lu andil dek deka mase bil nu chuan chanchin thara I chanchin kalo ri a itla chi ani mo isum le pai nei let le huna milo be dong nia tuna tan chuan kalmei te tin kong khar chu alo khan nan mak garet chu in sei fi tum viu ma se omji om talo damdoin lama chuan garet le na po chu anlo boi khop mai chuti lai chuan owen chu in thlarun mel tak chuan alo kal de de a lena churan bia in thil alo ti tik lawa zong zong chuan ngai dam dilin him takin anin ngai dam tlang ta garet ero ko thlera chuan ariang vai tak chuan alo thubama abil nu le abil pathar ni om tak chuan anon kalpel fuwa riruna tak chuan garet chuan lo thlirin abil nu po chuan ama ni lovin asum chi chu alo du ve tho alo ni ti ariat chuan atur avan pui achim non ta on ona mizo thu finga chuan pinsu le phar charin tlailut anei lo anti thina zangko point bungbut hun anei fo kan chom le hraite anni lo phei chuan tu ma hi in husita indiriam tur chuang kan omlova sumle paipo hi khovela kanom chung chuan apoimo hle chuti ro le ro chuan kan sumle pai nei te hian mongai tu tik kan hmuna kong adal sang om ve fothin thorim na awanga mi hosa te an ngai sanum rualin diklo taka sumla lut thin te ro chuan aman an pek angai thina pathian tel lo sumle pai hosak na chuan limna tak tak a thlen ngai lova khovela kan hun man a hian chatuan hi arei zok ti hreng turin ka thian te in zevain ka chadu chewa mason zel tur kan ni rualin pathian poi kan sei lo nan rualo na suala tluk velo ram kan tum thu don ania ropui na hi sumle pai ani berlo ani